le ka thon thu chiar lo ngai thla tu te ama sa in wa in chibai le ve ku le zantina ka thon tu chiar lo ngai thla thin tu te in zawai chunga lom thu ka soya lo la ngai thla chun zom le je tur pu in ka som chewa chuan midang ten an lo sha ve zel theina turin ngai thla tu te tuna ya an lo hun le zel theina turin khongai takin like te min lo pek sak ve theu tur le comment te min lo pek sak tur te in rem chan da nanga min lo share kwa sak ve zel turin in khongai na ka ngen le bok chawani e chuan in tan thon thu ngai nom le zirtir na nei thatak tak mai te lo da le zel ka tum do na khongai in ka thon thu te hi zantin in lo ngai thla zel turin ka chom chewa ma che lekha zir lai te in ni ne chuan lekha te zir ma sa pho thin ula thon thu hi chu mut pa pu in angai thlak theya chuwang chuan in nu le pa ten an phal lo chung ten lo ngai thla lo ula an phal huna zel nu le pa te thu hi pathian thu oina nei ti te in ril ruwa in lo wong reng don ania man lai hian thingtlang khotereu te mai grey monta anti khoa chuan nupa pakhat rethei tak mai puricha dale pimeri te nupa hi an oma an nupa chuan rethei hle ma che anin hmangai tonin an nei to ka te chuan an lung oi thiam hle thin ani puricha da te nupa chuan fa nei theilawin kum upatak an ni hnu thleng po chuan fa tu ma an la nei lawa ma che ui tereu te mai duom zet mai hi an neya aming chu romeo ti in an phua saka an nupa chuan chu anui no te romeo chu an hmangai in an fa ang mai in an duatin an engkol thin ani an ui no te romeo po chuan ama duat le hmangai takai engkol tu te puricha dale pimeri chu angai na in ahmangai ve em maya khula ya pu aleng chuang ngai lawa puricha dale pimeri te kya nga chuan englai mai po chuan a om deu chot reng mai ni ni kha chu nidang ang thowin puricha da chu an hwana chuan na thokin akala abula chuan nidang ang thowin romeo po chu alo om ve boka ma che hemini hian nidang ang lo tak mai in romeo om dan le achija vel chu adang dai riau maya apuri cha ta na thona bul maya chuan le hi aku chuan a hai char maya a om dan le achija vel chu adang lamin thil engemaw hmu nei ni om tak mai hian a tlat mai ni chu puricha da po chuan alo hmu mai hau lawa chutia awi no ti dwat em mai romeo a chedeu chung mai le a hai khwar ngat mai chu makti in abula chuan avakala romeo chuan thil engemaw siatir ve du ni om tak mai hian apuri cha da chu ake kor hak lai vela te chuan alo hai deu vata ring tak mai hian abo vak mai poka ti chuan alei hai khwarna lama chuan tlan pheile in angai te bok chuan le chu a hai le vak mai ani romeo om dan chu puricha da chuan makha ati deu em awang chuan a chua dur te chu keng chungin romeo thil hai na chuan eng thil nge om ti sha tumin chu a chua dur te chuan a han hai ve chin ta a chu ti lai chuan romeo chu alo la phi deu cheng reng mai boka ring tak takin ala bo vak reng mai boka an thom chu in chung lama changin pimeri po chuan lo she ve in eng thil nge thleng ti sha tum chuan pon lama chuan arun kal chuak ve ta a puricha dan chwa dur te manga le alo hai khwar mek lai chuan an bula chuan arun ding ve ta ni hun engemaw chen chwa dur manga le a hai khwar ngat nuwa chuan puricha da chuan thil engemaw hi azuk chun fu ta a anupui pimeri hne na chuan
eng thil emaw kalai chuak duna ang hle mai enge ni le ilo enang ule ti pain a thil ken chu a handa a akuta le a hai khwar chung chu azuk zen chuan bom lian vak lo ma che ri deuh nal mai hi aron hai chuak ta hlol mai ni puri cha da chuan mak ti deuh tak chung chuan chu bom chu a han hong ta a chu da chuan le an be se lo em mai in rang ka chak lang tam em mai hi a chunga chuan alo om rui mai a chu an han mo chuan an nupa chuan mak ti in an hoi phok na sa hle a pi meri chuan oile eng thil nge ni ngai kamu mang chu ni em lo mo ti in a han tong chuak lol mai a puri cha da po chuan nangma chung chang chu ka she chia lawa ma che kamu mang ani lo ti ro ka she chiang hle mai tuna chuan mi ho se tak mai kan lo ni ta e heng rang ka chak ti hi atak tak an ni hi he kan nau ti romeo a hian tuna chuan van ni na min ron thlen sak ta ni hi ti in lim takin a che teng tung maya romeo po chu lim em mai hian alo tlan kwal ve cheng reng mai boka an thil mu chua chuan an chung kwa chuan a ti lim tlang hle ni ti chuan chu an bom mu chua a chunga rang ka chak tam tak mai omna chu ari em awang chuan pi meri le puri cha da te chuan in zonin an in chunga chuan an zon luta a chu tia rang ka chak tam tak mai an lo nei ta ka chuan an nupa chuan an lo ho sa ve ta a e tu tui nai jok te an lo e ve thei to a an ui no te an duat em mai romeo tan po chuan ui ten an ei thin e tu tha jong te an le sak ve thei ta a amut na tura tan po chuan khachon dup nuam em mai an le sak to bokani ni kha chu puri cha da le romeo te huana an lo dun mek la chuan an thenawmpa I chik na nga tak mai miril ru thalo em mai ru so chuan puri cha da le pi meri ten van ne na an don chu alo che chuak ve ta a an ui no te romeo chu an ta na van ne na thlen tu nar pui mo tak mai ni ti pu eng tin mo alo che chuak boka chu wang chuan ui no te romeo chu eng ti kong zong pui in puri cha da le pi meri ten an sha lo hlana an in chunga chang chuan ruk chua dan tur alo ngai tua ta ni ti chuan chu tia ajil ruwa manna alo sia mangai chuan chumi zana chuan puri cha da le primary te tui taka an lo muthil mek la chuan an in chunga chuan arukin alun ruta dan dana chu ti la chuan uino te romeo chu pindan pakhata chuan bol te mangin alo in fiam meka ruso chuan romeo omna pindan kongka chu a han hong deka ti chuan romeo an alo nge turin kongka bula chuan romeo changdu zong tak mai chu adata a chu romeo chuan lo mufu watin chu chang chu awa eta a ma chi chu changa chuan ruso chuan muthil na tur alo phul reng awang chuan changa e nu re lo te a chuan romeo chu amut alo chuak te ema chuada chuan bukin ni khoshelovin a om zui ta ngalani chu ruso chuan lo chang ranin chu tia romeo amuthil tak vele chuan romeo chu pomin anina chang chuan aru chuak ta a romeo chu ain chunga honin athuk ru ta dai mai ni atuk zinga lo ni chuan puri cha da le primary te zinga an lo har vele chuan anui no te an duar le an hmanga em mai romeo chu apindana chuan alo omya lawani te chu an che chuak ta ngala in chu mun tin renga te chuan romeo chu kovin an han jong kwal vela khoila emo lo omin an mule mai an be se ya ma che hunre tak an nupa a
an han zon kwal chiam hnuwa po chuan Romeo chu an hmu zo ta reng reng lova chuwang chuan an lungai dun hle maya in chung lama an zon be don tak hnuwa chuan an huan chung khoilaya emote alokal chuak ve ni te ring chungin pon lama chuan an han kal chuak le ta a ma se an huan chung muntin reng mai te an dap kwal ve hnuwa po chuan Romeo chu an hmu zo talawa chutia mang ang le lungai taka an lo omla chuan an huan sir rang chuan misual tak mai ru so chuan ronawin engthil nge ni ta chenom te u enga tinge invan lungai mel em ve ti in engma shelo ni om tak maya lim changin aron zota puri cha da chuan anhena chuan ruso kanwi no te Romeo kan mutlat lo mai elo humya lo mo ti in han zota ruso chuan ka mubi khau lo mai ma se rinda ni ro chu kanei inwi no te Romeo chuan pheng phelep te in hwan vela hian in fiam puya awum kwal vel thin lai kalo mu fo to thina chuwang chuan pheng phelep nen in fiama awum kwal na lama alokal thui deuh po anima na le alokir le mayang ti in alo changa chutia ruso ana a han soi ta ka chuan an Nupa chuan a chu chei chu an lo oi ve ngal maya primary chuan ni e chu ani nge ke po ka ring Romeo chu akal hlalu tukin ka ring lo tite iwa chungang mia ti in apasal chu a han soma puri cha da po chuan ni e chutiang chu ni ka be chei engti kong zong po in kan zon hu nge ngai ni tite le iwa chungang le ti in an Nupa chuan an kal dun ta ngala chutia anui no te zong tura puri cha ta te Nupa an kal chua ve le chuan chu hun rem chang chu ruso chuan lo chu ve watin man mo takin a in chunga chuan atlan lu ta ngal wata ui no te khungai thlak tak mai Romeo chu a in chunga chang chuan apom chuaka nang ui te reu hian ni zan khuwa in min ti mu hil thela walom mole he hwan chunga hian ro hlu min zon chwa sak ve nge turani ang tite chukrole ipute I mu sakang kha ro hlu min han zon mu sak ve role ti in Romeo ne na chuan asoya ti chuan Romeo chu hwana chuan a chwa ta a ma se atlan bo palang ti a hlawa wang chuan suya hlingin a kai char reng thawani uino te khongai thlak tak mai Romeo chuan ruso thu chei chu zomin huana chuan kalkwal velin ahnar chuan nimte chu a han nim kwal wata hun engemaw chen hnuwa chuan mun pakhat a thlen chuan chulai hmuna chuan tupin a bauh ta waka chuta chuan Romeo chuan thil engemaw hriat a nei ni ti ruso chuan a lo hre thiam ve ngala ole iti tha e tuna chuan ro hlu tak mai min zon mu sak ve ta ni hi ri cha da ti ta ai po in a that jok nge ka be se ni tia so in phur takin uino te Romeo an a hai na mun chu le chu a han hai ve ta waka rei vak lawa chuan bom hi a hai chuak ve ta hlol maya phur taka a han hon ve le chuan chu bom chunga po chuan rang ka chak poisa thir tam em mai hi alo rui mai ni chutia rang ka chak poisa thir tam tham tak mai a han nei ta ka chuan ruso chu a hlim em a uino te Romeo ne na chuan ole iti tha hle mai tuna chuan izara mi ho cha tak mai kalau ni ve ta ni hi ui special tak mai chu ilo ni nge ni hi mole tuna chuan ka du ka muto boka chuwang chuan ka chua zalian vele to mayang che wa hongla in ina chon lut ngala inule pa te po tuna changa reilo te a an lo ho vele to in ka ring ti in abemol mola ti chuan a shui a hlina chu phelin uino te Romeo chu
an mani huan chung lama chuan a chua zalen ve le ta ni chua zalen ani ve le chuan Romeo chu lom em in anin chunga chuan atlan lut tangala Ruso po chuan chu bom a chunga rang kachak poisa tam tak omna chu choi chungin phur tak le hlim takin a in chunga chuan alut ve ta a chumin nu re lo te a chuan puri cha da le pimeri po chu ram hnuai lama chang chuan lungai mel em mai hian an ron honga an ui nau te Romeo chu an va zon na lama chuan an zon hmu lawa wangin an chan ta ngain an ron lungai ho hle ani api le pu te thom han sha ve le chuan Romeo chu in chunga chang chuan man mo takin alo tlan chuang ngal vata puri cha te Nupa in Romeo an han mo chuan an hlim dun em a pimeri chuan dua takin alo pom ngal vata khoyangi ilo char char mai le Romeo kan lo ngai tua to chi in kan lo lungai man to te mai sin tuna chuan kan mule ta che kan van lom tak em ti in an be mol mola ti chuan an wi nau te chu in chung lama chuan lim takin an pom lut ta a an mule le ta ka wang chuan an Nupa chuan an hlim dun hle ni chumi nu ni re lo te a chuan midu am le phakar tak mai Ruso chu arang ka chak poisa ne ya chuan alalung oi tuk le thei talawa chu wang chuan nei bel le thei dan tur angai tua ta a ti chuan puri cha da te na chuan avakala an ne na chuan inui nau te Romeo in mule le ta chu kalom pui hle mai che u in ina kalau kal chan chu rem in ti ni chuan in ti hlim na te nei pui turin pon lama te kalau kal chwa pui do nem ni ang ti in a han soya Ruso alo mo ruwa chuan ui nau te Romeo chuan alo hlo melin a mel te chu alo dang lam ngal veka ma che chu puri cha da chuan a mo lawa wang le a ma a thil thleng te engma an riat lawa wang chuan Ruso ne na chuan ole iduni pho chuan chu thil thatak ani nge kari nge Romeo pon lama vakal chua vel chu idu em ti in anui nau te Romeo chu a han ena chu da chuan Romeo chu lo tho chuakin an bula chuan aron kala Ruso chu en chungin aron chong chuak tamaya heba rual hiang khoya ma kakal don lavani acham chu mi sual le duam tak mai mi fing phakar tak mai ani wangani ti in asoita a chutia ui nau te Romeo chung a han shat ve le chuan Ruso chuan a hlawin makti emin nung lama chuan atu sondora chu puri cha da chuan makati in Ruso ne na chuan Ruso eng thil nge thleng ta enga tinge iwan hlo mel em ve ti in alo zota Ruso chuan la hlo thon mel em chung chuan a chan chu inui nau te hi a tong the ani tuna khan a chung ka sia lum ti in alo changa chu thu chu an han sha chuan puri cha da le pimeri chu makti in an hanin en he ho a chan chu an ni chuan anui nau te Romeo chung ri chu Ruso ang chuan an she ve lawa an ni chuan anui nau te bauri chau chu an sha da wang chuan Ruso thu sui chu makan ti in angai na an she lo hle a Ruso ne na chuan eng thil nge moi soi le eng tin nge ui nau te a chung thei ta kang abau mai ani hi a chung thei ti zia chu ke ne chuan kan she thiam ve lawani ati a Ruso chuan ma che he inui hi a chung ri ka she nge ani in she ve thei lo chu amak ka ti hle mai he inui nau te a hian thil dik lo engemaw a omani nge yang ati a pimeri chuan Ruso
abau ri hi achung angai ilongai ni chuan ni achung ani mayang chu ma se ui zong zong te hi an bau vek thina lum ti in alo soi vele a chuti lai chuan ui nau te romeo chuan rucho chu lo en le in ring takin alo bau le ta vak vaka rucho chuan a hlau zual le ta tel tel maya inui nau te hi achung the nge ani engtin nge hetiang hi ni the thil enge modik lo chu a om nge ani ti in lau thong takin a au ta chel chul maya rucho thil sha dang chu an ni chuan an shat ve miau lo wang chuan puri cha da chuan rucho ne na chuan rucho kholum lu tuk te wang hian iril ru te I hlau deu te ni ka ring chu wang chuan engpo ni che inina wa ho phot la va in bual har la ti chuan ilo pa ngai le deu huna kanina hian local le in romeo chu ilen chwa pui don ania ti in a soita a ruso po chuan thilom dan chu a she thiam bik chia lawa ma chi abinga ero chuan romeo chung ri chu a shiat nge chi wang chuan ala hlau thong em reng thawa chu wang chuan puri cha ta hne na chuan ole isoyang chuan ni ro se ative ta ringota alu hiat nau nau chung chuan puri cha ta te na tang chuan akal chuak le ta nu mai ani ma chi chumi tu ka po chuan ru chu chu puri cha ta te na chuan avakal le ta thawa puri cha ta hne na chuan chibai ule puri chat nimina kami zia danglam le maktak mai te wang khan thupa ron choi kadua chuan rem inti ni chuan romeo kha pon lama kal chwa pui le chu kala du reng thawani ti in aron soita a puri cha da chuan ole a tha lum iril ru lo pa ngai le ta chu alum ka ti hle mai romeo khongei local chuak te tia soin anui nau te romeo chu a han au zui nga la apu in au thom a han shat vele chuan romeo chu an bula chuan arun tlan ve ngal wata ma che ru chu a han mu vele chuan apu ri cha ta bula chuan dingin ring takin a han bau le ta waka chu ru so benga chuan achung ri angin alo ri chuak le ta a ru so hne na chuan romeo chuan hemi sual pa chu alo kal le ta ni mo engtin nge ilo la kal ngam zo alo ti le ta a chu vele chuan ru so chuan a hlau le ta em a engtin nge hetiang hi ni the ti pa in abeng chu aduma lo mel em mai in a le ta a chu puri cha da le pimeri chuan makan ti in an she thiam lo hle a pimeri chuan engthil nge thleng le ta ru so enga ti nge iwan hlo mel em ve ti in alo zo ta ru so chuan engthil nge thleng le ta hi le enga ti nge engtin nge inui hi a tong the tuna khan inui kha chung le ni ti in lau thong takin alo changa chutia ru chu ana a han soi le ta ka chuan puri cha da le pimeri chu makti in an hanin en dun le wanga ru chu ajil ru abuai ni nge an jing ta a chu wangin puri cha da chuan ru so ne na chuan ru so thenawmpa tuna chuan doctor I mu nge angai ni in ka sia engtin nge kanran bul mai hi achung the te lu lang ni mishing chau lo chu chung the anum ngai hle ni ipa ngai chia lo ni in ka sia ni ati a ru so chuan helai muna kanom ho reng chung hian engtin nge achung kha in sha ve the lo zo inui nau te hi uipa ngai ni lawani hi apa ngai lawani magic thil ti theina enge mo ne ni nge yang chuan nangma ni po in lo ho sak tak chan po hi in ui nau te wang ani ti hi ka sia lum he ui nau te makdang dai zet mai hi khoi changa in hu nge ti in azota pimeri chuan
Rusu kan uinau te hi magic thil ti theina nei nilovin uinau te satli ave mai ni hi enga tinge chu chui sha thiam thelo chuan kan chung ka tan van ne na min thlen sakani te chu thudik chu ani nge yalom ma chi voi khat ro hlu min hai chua sak ti lo kha chu abak thil dang eng ma ti po anei le to chuang lawani chu kang khwa mi jong te po hian an hriang chu ti in alo changa ruzo chuan nangni hi in diklawani ti in asoita a puri cha da chuan angai na sha lo mel tak mai hian engei soi om ja chu ti in alo zota ruzo chuan ka entir don chewani ma che ke ma chawa ka omlai ni rawin kan kho ho tu ber shuain a hne na chuan in thil ti zong te hi awain kapuang chuak vek don ani nangni nupa hian doi thil ti theina nein he khuwa hian arukin doi in mang thena ni ti hi khuwa mi zong te hria ta ka hai lan sak don chawani khuwa mi zong te hian in ni na dik tak hi an hrianga ti chuan he inui nau ti special tak mai magic thil ti theina nei hi keman kanei sak don bok chawani chia soin puri cha da de na tang chuan akal chuak ta ngala rusuwa anina changa akal chuak la chu puri cha da de chuan makti in an lo en renga an nupa chuan thilom dan chu mak an ti in rusuwa chuan ajil ruwa hlo thin ni in an ngai ni chumi tu ga zinga chuan rusuwa chu an khuwa an ho tu ber shuain puri cha da de in lama chuan arun kal le ta a puri cha da de ko zola chuan dingin ring takin puri cha da de nupa chu aw ta a lo chuak ro u puri chat nangni doi thiam nupa de kha in rualin inui nau te makzet mai kha lo shwai chuak tel ve bokang che u puchi ro ma hian in ni na dik tak hi ka hai lan sak don chewani ti in ring takin a aw ta vaka a aw thom chu arin e mawang chuan puri cha ta te nupa mai ba ka chuan an khwami te an thenom velami zong te po chu an lokal khom ve boka ti chuan ruzo chuan an khuwa ho tu ber puchiro hne na chuan puchiro anni hi doi thiam nupa te chu anni e an nupa hian kan khuwa hian doi thila an mang thin ani chuan an mani hi doi thiam nupa anni wang hian anui no te po hi uino te dang te ang lovin mishing te angin achong thei bokani ti in asoita a puri cha da chuan puchiro ruso hi ajil ru apa ngai lo deu ni in kan sia a chuwang chuan ama hi doctor hne na kalpuila a thalo mo ti in alo soi ve thunga ruso chuan khatiang ilem chan thil vel kha du tok to jok ro tuna hian ini na dik tak hi mi zong ma hian ka pholan sak don che ni ti in alo la soi ve le cha la an kho ho tu ber puchiro po chuan tingai na a shelo hle a ruso hne na chuan ruso ithil soi zong te hi atak nge in fin fiala a cha in ka sia puri cha da le primary te nupa hi kumrei ta kalau sha to kan khuwa hian nupa zonga hoi hom le felber mai an ni chi a chuwang chuan heng ipu na ti hi mak ka ti a chuwang chuan ithil soi te hi atak nge ya ka mu ve ani lo chuan ka oi thei lawani ti in asoita a ruzo chuan ma che kapu heng an hoi hom na te po hi an lem chan na thil mai ni lum ole ma che chutia atak nge ya mu iduni chuan ka mu tir nge yang che ati a ti chuan uino te romeo lam chu hoin tuna hian eng thile mo han soi le te le ama pu in min jong kum fo to ni lom ni ilangam do nem ti in a han soi ta a chu vele chuan
Romeo chu ring takin alo bo le tawak waka chu ruso benga chuan eng thil nge soi du a enge soi turin min du ti in alo rile ta a ruso chuan eng tin mo ole tuna khan he uinau te chongri kha in lo she be kang ti ro u tuna hian fin fiana dang in la momo em ti in a han hoi kwa vela Puchiro chuan makti takin ruso chu alo en jenga chulai hmun alo om ve midang ho po chu makti in ruso lam chu an lo hoi chap lom mai boka ti chuan ko ho tu ber puchiro chuan ruso ne na chuan ruso eng thil nge mo isoi hi le ti in azota ruso chuan tuna ui chung thei chung chang kha lom ka choi tuna thu choi te kha in lo she be nge yang chu ti ro in lo she at ve nge ka ring ani em ti in puchiro chu a han zota puchiro chuan ma che ke chuan ui chung ri ni lovin a bauri chau ka sia ni ti in alo changa ruso chuan engtin mo tuna ui chung ri kha i lo she ve lo mo engtin nge chu tiang chu ni thei ani le nang ni khalai ding ho ti kha nang ni ho chuan tuna uina athu chei te kha in lo she ve ni ti ro chu dikem ti in a han zot ve le ta a Julai hmuna lo ve midang ho te po chuan ruso chu makti mel taka lo en chungin ke ni po in ui bo ri chau kan sia ni ti in an lo soi ve hloma an zinga pakhat phe chuan puri cha da hian a soi dik ni in ka sia ruso hian a ril ru a hlo tu ni hi ruso hian doctor mo angai ni ti in aron soi ve le a ruso chuan makti ta kami te chu en chungin enga tinge ka sia dang hi in sia ve the lo tlat mai le amak ka ti hle mai ma che ke hian dot ka soi lawani he ui hi ui pa ngai ani lo tak taka ke ma nge po hi ro thil te min zon chua sakani ti in a han soi le a puchiro chuan chumi chung chang chu kan va hian kan sia lom alo ti a chutia an kho ho tu in alo chan le tak zela chuan ruso chuan athu chei chu thudi kani ti fin fia atumna lama chuan a in sei boy ta tel zoka an kho ho tu le midang te ma chuan puri cha ta te ui zana ajuka alak chua thu te huana ro hlu a zon chua tir dan zong te chu a soi ta vek maya chu vele chuan puri cha da chuan kan uinau te romeo kha nangma ruk bo mo lo ni a eng wangin nge khatiang thil khai ti in makti takin alo zota chuta chuan kho ho tu ber chuan ruso ne na chuan ruso hei hi chu pomzam mai thei ani lawani he tiang thil thalo tak mai mi chunga iti wang hian khuwa changa kan hno chua mai che angai don ani hi ti in a soita a ruso chuan ma che kho ho tu ber anui nau te kan ruk chua chung chang chu a point ber po ani hleinem ka soitum tak jok chu he mi te nupa hi doi thil ti theina nei ani angin anui nau te po hi ui nau te pa ngai ang ani lawa adu hun huna ro hlu te a hai chuak the ani ti in a soi le ta a kho ho tu chuan ole ani le tuna hian chumi chung chang chu han fin fia te le alo ti a ruso chuan ole ken ti rang cheu he uinau te ina min hai chua chak ro hlu rang ka chaka khat thing rem chu in vai ma hian ka hanen ti rang cheu tia soin chu thing rem chu aron pom chuak ta a chulai hmuna lo zong ten anen thap lai chuan chu bom chu a han hong ta a ma che chuta chuan amak ti em mai tur thil chu lo thlingin chu aboma chuan rang ka chak nilovin le clear mai hi alo khatlat mai ani
Ruso chuan makti le shil hai em mai hian nilo hetiang hi chu thil thei anilavani ti in arak teng tum maya kho ho tu chuan ole atok ta e ruso alu tuk zauzai ma tu ni nang hian kan zawaya hun hlutak min khoral sak mai ba ka hian puri cha ta te Nupa hi diklo takin hi emo pu boka chung zong chu thushan lo ni ta che nang hian anui no te ilaruk sak le zel boka heng zong hi ngai dam thei anilawa chu wangin ka thutluk na chu nang hi he kan khuwa hian zui zel tlak ini ve to lawa chu wangin no chua ini e ti en asoita a ruso chuan chap chunga ngai dam te lo dilin athiam thu te han soi le ngial tum ma che kho ho tu chuan athu choi te chu angai thlak sak du to lawa ruso chu abek te latur le an kwa chu chua san hal nal turin ashil non le ta a ti chuan ruso chu chap chungin an khwa tang chuan akal chuak ta naka mi chunga athil ti diklo tak mai chuan ama chu voletin achunga chuan thil thalo tak mai athlen pha ta chu kani ruso akal bo nuwa chuan kho ho tu puchiro chuan puri cha ta te Nupa hna chuan chu lo taka an huna an khora saka wang tele do ta pu an ni na te wang chuan ngai dam a han dela ruso chu midik lo tak mai ani wang chuan eng tikama an khuwa chuan alo let le ngai to lo tur thu asoya ti chuan chumi hnuwa chuan puri cha ta le primary te Nupa le anui no te an duat le an hmangai em romeo te chu tu man an ti buai le to ngai lawa lim tak le thamuang takin an nun chu an hmang ta zelani ole tu na thon thu kan ngai thlak ta ka chang khan keini po in zir tur poi mo tak mai kan nei le ta a mi thil nei o em mai te mi chunga ril ru thalo tak mai put te mi I chik chin em te hi thil thalo tak ani ti shetlangila midang te laka ril ru tha pu thei lo le mi I chik nanga tak mai te hi chu an nun a ha dam thei ngai lawa an tluang thei tak ngai bok lawani chuwang chuan keini chu kan nei to ka lung o yin kan ma a ti tur om te teima tak le rinom takin ti thinila ti chuan pathian mal somna kan dunganga kan nun ha damin lim takin kan nun kan hmang thei don ani ole tuna chuan pathian thu toi te ilongai thlaliang u thu fing te number somna chang som ni pasari na thu hi kan chiarange lalpa chi na chuan dam chung ni atiseya nima chela michuak sual kumte chu ti toi ani ang pathian thu o hi van ram kai nan chau ni lovin he kho vela kanom chung po hian dam re na le mal som don na ni ti sha in pathian thu oi tu ataka nun pui tu ni kan tum zel thin don ania ma chi mal som na don kan du wang te thil tha kan du wang chawa pathian thu oi tum kan ni chuan chu thil dik ani don lawa pathian in min hmangai awang te kan ta na ain pek na zong awang te hian hmangai le tur kan ni joka chu wang chuan ril rudik tak puwa pathian kan hmangai ni chuan an hne na changin mal somna kan tung jok don ani